chu wangin ka mei chepui ka din hun anga ding ve te tan platform o mani ti ka lo sei chak mai ani min ra be na min abuse na mo KST khatiang min abuse na le min harassment na kha stop kati mo stop bro kati na mai ani kai chuan ka lo sei lo long chu wangin ka du big leinem ka du dan te chuanin officer mai cha te pon ni ila lekha thiam tak te ni ila kan du ve thawlom ma se mi zong zong government na kan thok theilowa mi zong zong in government na kan thok theilo chuanin mi zong zong in sarkar na kan thok theilo mi zong zong in na tha kan thok theilo kan zirna level a zirte ani ve chu wangin khovela hian nung ho za tur kan ni zoka in abuse tur le in musit in harass tur hi kanom lo chu ka lo soi dua ka mei chepui ke ma anga musit na tok te in lo om ve chuan in zuar du lo lo ani chuan phaira ma hian lo kalula him takin kanin zuar thei ka ti mo kan video ma sa clear chuan kan traffic anga ke om hian youtuber aron khak chiam ani youtuber aron khak chiama chuan thil dang deuh deuh te pawh kha aron soya nei ni tuna hian youtuberin aron Chhanletna nei a hemi hi kan en chho lenga ke om hi kan hriat dan kan hriat masak ber a kha chuan barmaral tlanina an khoi le khatianga enge trap jo chunga aron in soina khami kha khatatanga hria kha kan ni tlang puyang barmaral tlanina an khoi kha aron soina sa ti chuan video aron in show off chawin bolok neu neu a thil ton te thil tra pui pui a soilai kara mi pui ta na beng kham zong te no pang te thlenga hriat chi lo trong kam te kharon mang na sa ni za mo rong kai te pon yang chu ka tiang kharon soina sa me me ya ti chuan hei tu nuwa social media lama te po kan thena sa to ni tuna kan en tur hi karan soi to a youtuber atangin Chhanletna pon vele ni abul atangin atop lang kan an chho leang cha pui trong kam chale moi nai pui nan cover trong kam chale moi nai pui ka cover pe lo va he police ate kan lo report tang che te min ti ni chu le ba khan mo ru lang lo ro sei da che sei mo ma ya chuan apoi lo ni chu sum don did you know that chuan in verma pa po alo soi dan kha kan Myanmar lama kan u nau pa po lengwak official nei tu khan alo soi tha khopa ke je he engma ka lo Facebook a hian ka monetize thawa I apps pakhat ka siama the story of my life behind the miracle ka tema se ka khoi tak man lo ni chu phone hi mo ma se emergency lo tuk wangin nei phone hi ka lo khoi ve ni chu ka soi du chu tong kam hi thin rim to phei jo ka sum pe lo wa chuanin I ka zut mam lem lo wa ani na ang tak hianin mo mystery na an thokan zut mam pero an ti thuak hete an ti zung ang hang ke jan ka lo ti zung me ja tlan pa in ka lo soi ni chu zut mam ti tur ni lawa zut mam ti tur ni kan soi du chun tura khanin ka thin rim to chu ka soi phongphonga khatiang ka zut mam pe lo ka tan pen ka soya chu ti khati atia thei soi ka du thin rim lai hian thili soi phongphong lo tur te he ka soi du kan rui lai emo kan thin rim lai hian tu thuk nei siam zung lo tur te he ka soi du boka chu viewers ten shela ka du a tuna te pokan sia he obi po hi athin rim lai khan atong kam kha amoi te siam lova za mo te ka soina sa em mai no pangai thak chi lo ka a soina sa em mai ne mizo nula te khulam panga anin zora sa zia te a soi chawa henu hian omi hian mizo kani ain ti ni chuan nam atimwal phowani nam dang laka in zuar thin nam ang lekin min chua ani ber chu lo ngai to sin teu atong kam zong te mizo mei chia ami chipui te mo ati dhan zong te kha an en ula nam dang hian kan tong hi thiam sela thiam chu tam tak am thoma se anol pu hian thiam se chuanin mizo ho chu no chi zuar in zuar naman ni mo an ni chu ti khati an ti mayang hetiang thile thleng to lo sela kan du awanga lo soi kan ni kan huat wang an reng lo omi himo
kan huat wang ani lo hetiang thil hi theng to lo sela soi to lo sela chutiang bokin barmalam pang kan unaw te po aloin zuar te po ni theye soi thei kan niem fasel thei kan niem chu zuar chuti khati za mo tak tak tong khum te hi amoi lem lo amoi lo mai ba ka an nam aram mi puite atimwal pho police lama po mel shet kanai cyber lama po mel shet kanai iti da khana chandon lo che email shet khana chandon lo che shem thei ini tikha in shet to pro tlan pa thil soi jon tu ne soi chang tlan chunga thilin soi tuna aran soi kha di khop mai e tuna nam sang kan ni YouTube lo matanga in so of the hi nam sang nam khatam tak te pon omanga e nam khatam tak atiom ja chu mizoram a chuan atlang puin mizo kan ni state dang a chuan vai kan ting chi tele neu te nge nam dang neu an lo in pol te pon ni thai YouTube a hian mizo hriat a chuan tuna za mo a aron soi kha nam dangin an khadon lo ma sela mizo ina kan hriat dan an khan nam dangin khathiam phei se chuanin mizo hi minan hiam ngatang e mizo te ho chu an vani kho lo veo i sup kha kan dong mai don ani e nam diriam te po kan lo ni mai thei khatiang hial khanin e nam dang ril ruwa khanin kan hiam thei ni mizo a chuanin kan lo khalo thei lo wa tong a lo in anga e tong in ang lo wa chuan an khalo ni mai a chuwan chuan hemi film khuranga ya tin mizo a phei chuanin hetiang tong kam man hi thil moi lo ani ka soi pen du chu social media hian Facebook po nia social media hian Facebook Instagram Twitter kan ting chi te YouTube hetiang zong a hianin sexy lampang tele enge mo thil khatiang chi kha platform a hian pom chin an nei ni hemi an pom lem lo chin hi i channel a te han dai la tin hei Facebook an ti te Twitter anga te po IG te po da tai la om sia nei lo hetiang social media hian hlo nei the tia khatiang thil thalo tak te kha lo da tai la platform hin a pom lo chuai mai ni platform ina apom lo kan da lui khan om sia nei lo poisa tho cho tum te che sei lo platform hian kha channel kha a strike a ati chemak mai ni che teng khop chonin e platform hian khovel pum ho pa mi mu du tur mit le beng tiklai tur atana no pangte atanga puitling putar thlain mi zong en thei tur atana he platform hi aron siamani jon dro soi moi chu har ve wang dro e ka pi du zoi nei den dam tha chi be u le no en da ti dan tlan o mi pui du chu xiao le ti zan an ti tlan pa thu soi de mo man mo lem lo va in wat sei chunga thu soi chu adang de ani chu mo chu wang leng wak official khan ti han ka lom lo khop me a tong ka ma lo cha dang kha police ate kan man ti rang che khoi lai mun all indian state da om mala min ti o ni e all indian state da han police an om vek mo ke po han tu na hianin i soi ngai len police number de po ka ne ya advocate number shat te po ka ne ni chu min lo man tir ngai lo vin tro min lo shilla man ka ngai em tu na hian a khoming zong te hriat ani to a pithel mai hian in ma lak an tum de u ko ka tu na hian kan soi tlang to bage ani mi huai sen top khok mai hinia mani apo kan tilo kan soi kai lo kan nge gents mar po kha ti khan IG khan live chawa sexy tak tak kan live a FIR thelu ta ti khan man la chawa a boy pha re nga ni mo a boy du lo chuan hetiang tong kambol lo tak tak chu man tam lo thain ka sia ukil pathum kan bi a hetiang mishing hi man theyan diem FIR thelu ta sela zel tan hial thei a them tin ka wa zota alo thei lu to ka mo he du hi mizo kan ni lo in ti eng ang ma sela mizo ani chuwang chon an nam ati mol phawani nam dang laka in zuar thin nam ang lekin min chua chu mai ba ka zirtina le fuina thalo tak ran nau chu puya FIR thelu thamani tuna po omi nolam phel tak bai hi achan chin kan ria
an kholam pangmi te kan zo ta sei vek lo mai la an ko sak dan te eng kim kan ria pithil mai hianin ma la donem tuna hian ala chiang lova eng poni sela police mail sheet kanai tha police number kanai ukil te pom mail sheet kanai lom cyber lama pom mail sheet kanai iti khanin an chan don lo che oi mail sheet kan an chan don lo che nia da ni bo chia chuan dan hoi leng ni ti siala man thei poisa choi thei ini police number pokanai iti vel kha chuan mo an chan don reng lo che ni omi chuwang chuanin i life vel hi kan soi sel lo i life thei i nu na ne i thu ni amai ro chu i mi zo mei che pui i soi dan te nam dang laka i zuar thin nam ang leka i chua te hi arab thlaka hetiang tong kambol loi chu mang to lo sham la kan du awanga video hi ron siam kan ni nangma kan huat wang sia video hi siam kan ni reng lo i live thina live ro apoi kan ti reng lo social tru eng ma kan nei lo inu na ne ta kha chuan ama ero chu i tong kam man da na te mizo mi pui te iti mol phawa nangma chau emo mol pho in ti lai khan in ram mi pui inu la pui te hi an mol pho telani ti hi shela ka du eng po ne sala tong kam bol lai khan dani bo chia ti shela ara kira pelo siam le mai the ange dan ka bo chia na chu ti khati lo ti mai thaya chumi huna chuanin i bo chia ja te kan sei chho do ne kan la sei zel don i ti ai tur dang zu kan ngei tua ve le chop pa ni chu tiang chu kan kho sa ve tho ni chu ke ni bo vai ra ma kan no ma wang hian khatiang a in zuar ngot tur khan min lo ngai chuang lo la kan in zuar reng pe chuang lo vai lo shat tur chu le ai in zuar ti hi a chiang kho bai ta hian ai in zuar thin ti sia ta ang pon sela soi thi kan nei lo ve an zuar du sen zuar sela amai ro chu kan soi du chu trong tu chelawa trần pui nga in yom mai thei hetiang reng hian yom lo mai thei har sat na po itok mai thei siat ani lo chung huna chuan mizo mi pui te hi itlawang hau turin i phu tangem mizo mi pa du lovin nam dang changin bela har sat nain to ka atopa mizo bok in belthin kan nam pui lo hi chuan ka thlawang an hau don lo har sana tok tak takila mizoram mi puite ka mizo puite ka social boy te khan ka thlawang la huta sela kan zakangem chutiang thleng chon ngei tua angai ka ria YouTuber này hầu như nhìn content anh đủ là tục để viewer mà anh đủ là tục vàng hơn trong cam những thiam xia ngay thật đủ để in zavine chỉ bị phép ule hành tì qual về là anh nghe first impression lúc tục ăn chỉ cả cha môi này lúc tục cha polite form mà khát tiếng khát thiệt bơi mà tất cả nhà cha lúc tục cái sẽ thiam về thôi cái lâu thì thầy về thấu anh chú cái bên mà cho nên policeman thì về là thế khai mình lâu vô rồi police tu lâu cầu la hay tu na hiện cái sợi ngay luôn cầu này cái lâu sợi dọc đó nên mình rồi Delhi trăng hiện là lâu Delhi trăng hiện mình sống li về ba cái lâu này chú mà Gurugram Haryana Gurgaon na có mình chú zone boy hi cái ngay lâu police zone boy cái ngay lâu police sau hiện là chef cái này chú mình về mình khá với hi ni som ni pakhadan ni som pakwa khan korta kan kal zo che zo kan ya mo chu zo tin ya police ai han min zon hi ngai lo kan in shebe kai police chante cyber crime lo police chante pok nei zo ni chu mo chu wang hin min zon hi ka ngai lo lu tuk ti kham lo shat sakla chan chu ke lo hi mi dang zon ngai hin tam mai thei ni smuggler ti le thil dang ai thil sual tam tak ti ho ti ke ni de chu min zon ka ngai lo ti kha ka lo soi du ni mei ro phat ro se ato bera ka sui du chu nangma support anga lang te khan an support tak lo chenia chu ka sai do ni saibara pom hel shet kanai mani pho kan korta police police te pon number kanaya chu ti khati ga mail shet tha chu ti khati mail shet eng pon nei chama la dan noeleng kan ni kan chunga hian da na oma dan kan bo chiani chuan sem thei kan ni ti hi sa rengang u helaya police ho khan min chandon reng lo FIR an the lu tani chuan itan te pon boi thang na chen te omve theya chuwang chuanin trong kam bol hlo tak tak chu mang tam lo la a thain ka sia
ato bera chuan nangma support angalang mi patam takte khan an support lo che an bol kual mai se ni chu shela ka tu ka tong kama te po aril runa te pe lo nei po ne mai thaye I do nei ni chu min ngai dam la mizo ka nei in ti ni chuan I mizo mei chia te soi chewak ku vak lo la nangma ang thua an ni chuan soi sel thei ka nei em he nui va sel thei ka nei em ti in masadona nia mizo nula kholo tak khaw wang hian ko rana in mang mei chia te nula te hian an tor pha ti sia ula kadua ka soi thin vai pe chuanin mizo nula chu an izil dok chu ti khati min ti hial ani khati ang kha eng wange kan ti chuan elaya thadu lo ho wang khani eng poni sala khanam pang chang soi thui lawanga omi po khati ang za morong kai ka chu chak chok tam lo la a train ka sia atop bera he khovela kanam chungin kan chen zia le kan trong kama kan du zong ti thei turin Chhanletna kan nei ni chuti rol chuan trong kama le chen zia her zongin nilo baksak lutuka kan omani chuan dan hnuai leng kan ni ti sia thau turani